ole milongai thatu ten zawai in chibai karon buk le chewa in lo dam that nge ka bei seya dam thalo te kan lo amani chuan dam thavek turin du sakna karon nan le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta akan ngai thak so lama ngai dum kan ti zong ani le ni lo te kan lo soi le to ne o ek po ka chun jom tha thei to lo we a ti in ba rum tang chuan ka phun chuak na nga ka u chuan enge moni om zia le ke ka cholu tu ki ron ti a ron man mo em a enge tu na ek po ka tha thei lo te ron chole ta nga chan chu ka mu ta o vek ek chuak zong po bo vek ka ek tran tir line ka ek tran tir don chau te a ka bialnu mi ron then very ngot mole eng a ka ek tran tira ka bialnu mi ron then a tin ka u tv en lai chu ron hoi vuta ai tak tak lom ka fiam thu lo enge moni om zia le eng ma ti boina kan nei box si lo ka call be ka call nga la ala du box si lo enge engtinge ron then reng che a ti in ka u chon oi lo de mail si makti mail de chon min zot le a o message mi ron thona in thenang nak tu tang chon mi ron be to su ka in kar hi top to ro se a ron tiringota ka u chon avan mak bok ve enge om zi a shim in ngai zong rei ve to ve box si atana le ni se sum te po iseng ve nual to in ka shia eng mo hi ka lei sakhi tie ka present tur ka gift tur hi ti vereng hian ka shia ka u chon ati zui mola ni che mole atan po ka in mang ve cheu to ka in seng ve cheu to tiang kopian ka mangai ka du em ka ngai sakin ka ngai to em a ka shelo ka u ka du lu tu na hi ani chon in chuana na mang ni berin ka shia chuta ka u chon nui hak pa chuan reng mi ek lai mi ek tran don ve le ron then ring wat po chu awan ti mak bok ve o an moi le ke ma point han hau shep te po ka wan chak jok ve tin ka u chuan fiam thu ang chuan lak chho chu tum deuh na in ke ro chu ka serious ul mai ka chhuril tang chuan min no uta din puin an hian kan in ngai zong rei ve to a kum ni zet kan in zui ve to a mingin na ka nei ve a ma se sarkar na a nget thapa ngai ani lawa a nget lo ani a ma se kan he lo dan hi engamadi zong takhian a nget pian mai ang renga chu tiang vel chu kan ni kumli lai he ka na hi ka thok ve to a kan nu le kan pa ten min boral san to a ka u mai chian en hian u nau pani chau kan ni a ke hi kum som ni le pasarina ka mang ve meka ka u hian kum som thumna mang ve vek to bok ani phei chu mai chia jok te lo ni bok si nen nula senior ti thei tur ang kum at ani ve to a ma se mi pa hi chu mai chia hian kan lo pui tling har bok si ama hian min ngai to tlata nu pui nei ma lo chon pasal ka nei san don lo che ama po hian ti a tiang bok chon kei pon nu pui ka nei ma chu pasal min nei san su o ka ti tlat thina wang ka no pan ti mai la kan te deu lai atang to hian kanu le ka pa te dam lai atanga ka ti thin dan ani a kan u nau hi pani chau kan ni wang hian kan in ngai nai kan in kom ngai em a engkim mai hi kan in share to ni e tuna ka bialnu chungchang poi ka u po hian min hriat pui veka amanen po amu po ain mu to kanina cho tum ni lai ron e ve to mewani tlangwal puitling ve to tak ni maila ka u hi chuan no pang chatri thina chang he chuan min la tri ta ti chuan ka u chuan cho e siam zui ngalin jan re kan e zui ta ngal cho kan e lai chuan ka u chuan tiang te chuan pasal ka van nei thei har om ve tuna min en he chuan in then lo in nei ve to nga ti chuan ke po pasal te po nei tur te po a pathian zara nei du ilang chuan mu te chu ka mu ve reng maya ka nei ve thi to to ni hete ka lo tiril lo ve to sin mo le ti in ka u chu nui dewa ke ro chu ka serious lat mai ka thinarim khop mai karilo tina khop mai din pui hi chu ka mangai ve sin mo le ani po he min mangai ve win ka shi a ka u me che hi in lo rin om lo ni in lo lak thlak lo ni hi a e tiang ringot mai chon eng tin nge niang le ani po kum ni zen ti hian kum ni lai mai kan in zui ve to a chu tianga in ring ton tok tak kan om ve fe to nu a tianga chan le wang pom lawa in then ring ka choi po tui le ve a ti in choi chan ve ve la chuan ka kham ta te ya ka u chuan avan ho mai ta ke o ek po ke thei ka emumal theilo iti box se ek theilo phana ni mang box se choi theilo phan man le box si de chuan awan ho om ve ati chi lo em ai ai pati chi lo tuk e pa chu kai kani in ta khian om tur ho lu tuk mei che na thena wang me tiang ka e theilo cho ka e theilo zana lo ni nga zana kamu theilo iti le bokanga kamu thei bo karing lo karil ru na chat ka ta te chuak rum mai
ti in thu thlengah chuan ka thu pheia ka muzal hun mai ka u chuan a holu tuk khatiang zong in lana vak thin te su ngai zong thani ilana theilu tuk ami pa ti chi lo emai mi pa chu pa takin om tur ani che din pui che hi khovela me chen om hlei ne mi zo nula din pui chaw om to ya bang to e bak tu man om to lo ti po ni hlei lo a holu tuk emai a kha choi ron ele ro he ka chum nem ro pui si cho mela ni se lo siam loi ti cho me du zong ti hian ka siama ka upo hi sarkar na to kani a ani ve thung hi chuan na nget anei ve thung pathian zara nu le pa te athangin re thei kan ni lem lova hausal lu tuk chu ni lem lo ma ila kan kho sa thei in to del ve pa ngaya a om zia taka chuan tuna ka na hi kanu borol san na ni a ma se ama tho ang che kha kai chuan ka tho thei lo wang tiang hian sarkarin min siam rem saka kanu na kha kai hian ti hian ka chel zui ta ang devina kala ma se tunang la ya chun khatianga a nu te mo pa te mo na ro chun ringot te mo von zui ringot ang kha a thei to che lo wangin ma se khati ang deuh ro kha kalu dan hi chu ani deuh ber mai sarkar ho tu te thunei tu te lamin min du saka tiang hian ti dan kong min hon saka min zon saka ka van nei puita ani tin chu ba ka samme na dor kan nei ya chu ero chu vai ho kan tho tira vai ho en kola tiang chuan thlatin in chu samme na dor tang chuan vai ho in poisa kan hne na an ron chung lu thina chu tiang ve chu kan khosak dan chu ani a ti chuan zan ria kan ei khama choi khamlama chuan ka u chuan kan choina te ti fel zo nuwa chuan lazir turin ka chuak don ania ti in ka u chuan min chu santa ka u hi chu bia zai pol ani a ti chuan keima in ka oma in ka nga ka kho harin ka lunga leng din pui chu ka message la in min chang du box elo ka call la in a pick up du box elo engwang nge ni ang o ti in karil ru amang angin karil ru boy khop mai ni e din pui po hi keima ni unaw ang deuh fasha ti maila a pa thi santo ani a anni po a unaw te pahni naw mi pa ne ya u mei chia nei boka a uiro chun pasal anei to a tiang chuan unaw le kan unaw chu kan ti maila u mei chia le naw mi pa ni po tuna chuan a uin pasal anei to wangin keima ni ang che ni ve in anu hawin an khosa a anina po voi tam kalen to wangin anu te anaw te achung te hrim nen po kan in nel vek to a enge chan berni angle hretura hriat tum tura biak don la in a biak thei bok si lo makati khop mai ti hian anu in apa bor nuwa anu naw ho a mei thai pui anu hi alano panga tin ama din pui po hi tuna hian kum som ni pahni na mang ve mek chawa anu po la walai la thalai tak ani adik tak chun kanin ngai zong rei ve to a ni e engamo thil pek po hi ka pe ve nuala han bazar pui le thumno engamo han lei sak po hi ka nei ve nual to mai ma se khang ro khachu chu tiangin kawa in chuan puin lak le moti lampang kha karil ro chun om chuang lo ma se ka tiang min ron then top chan chu kai chuan hriat ka du ber mai ti chun ka call pick up du box si lo message ka thonin min chang le du box si lo ti chuan chu mi zan po chu mut po kai po kamu tha thei lo kamu hil tha lei thei lowa ti chuan kamu thil ve chun rei lo te a chun komanga te chuan ka lo mu a ngai zong dang alo nei a halo hlim em mai jing ka tho kan thang har chu kaluna luk mai kamit te po a kham ur maya ti chuan ka u in thom nei to wang ka wa tho chuaka ka u chuan imu tha thei ve mo ti in min lo fiam ngal thuaya a ka u kamu tha thei vak lo ni e zep lawa chuan ka u chuan a eng po ni ro se a mi pa zo ke ni a tor thiam tumla in ti pachangla biak zui vak po tum su chu tianga mei chia zo kin then ti level mai ja chu a holu tuk in ngai zon in then thu ate mei chia zo kilo na viau nei lang chon kan dem om than lo ril ro no zok le ril ro nem kan nia ma se nang chu me pa zo ke ni a tin a nang ma khel lo po mi patang po ni se ngai zong ke na in thena tuar na lu tuk mi pa rek reng hi chu kai chu ka ngai ne plat ti mai la ka ngai dan hi enge ni a putlin lo thak hi ka ti tlat zela chu wangin nang po tor dan thiam turin in bo seila tha in ka sia na kina ngai zong dang tha zok te po an la ron om le ang ki tak e ma te chuan kum upa chia poila ni lawa tin ke ma wang te ni lo tong pong man mo lu tuk te hi ani ange ba ke ma min ngai tu awang te khan xiaomi lo tin lo ka la ka te lo in thasung te ni ange tak takin ni e tu na chon puitling ve kan ni to nang poi puitling to lu tuka pasal nei ka du tak te chuan in pui nei hi ka ngak tak don reng lo
kalama ta ka chom ni veng thong du reng su eng po ni se nangma hmangai tu nangma du em tu nangpon I hmangai nge ya kha in hmangai ton tak in du ton tak in ni kha poimo a chu tiang chu nu pe tan chun an tha a ni e ka ni zong nu le pa nei to lo te kan ni a du pui pasal le no in chen le ni ne angte a thalawa khati angkha kan za omna kan hlauna tur te po ani a ewang hian kei poi ka film khur ema tlema kum han nga khotlai han upat deuh po hi poi ti na ka nei lo pha na po heng hi ni a chuwang nang po khating lama kha chuan man mo reng su kum khua atana kan nei thei tur nge ya kha khatiang kha kan kop kan nei angai nang po ni a kei po kan ni a kan ma khua hi keimanin kan ngai tu angai ti hi hriat reng tur ka u chuan te in jing thingpui ka in lai chuan min sei pui le mola ke ro chu ka ngoi ran mai ka u men zil na chu adik kati a ni e mi pa chu mi pa takin ti mi paril ruwa po hian a om thin ma se hmangai na mi a wai zo tak to hi chuan mi pa ti a soi thei lowa mai chi awang hian ke kani in ti pa tak te po hi an nem duai fo reng bok ani adik tak chuan kei po din pui ne na kan in hmangai na hian ka uai zo ve chiang mani ti chuan tuk thuan te kan eya office kal turin kei po in siam vele in office lam panin ka chuak vele ta zorina kani a ti chuan kal konga bike chuang chung zelin din pui chung cha ringot mai chu ka ngai to a ti chuan traffic jam te lo omin traffic jam a te kan han ta nga te chuan traffic jam a kan tan voi thumna kan din voi thumna chuan din pui chung cha ka ngai to na sat lo to ka wang chuan ka ma me te an tlan to ti po hre chang lek lo chuan ka lo la ding chu lo ni in ka hnunga tangin motor hon aron ria ka phu zo ka har zok mai te chuan ka bike chu ke po chuan ka ti che ka ti nung vele ta thuaya malam pan chuan ka tlan vele ta office ka thlenga ka mut engkim mai chu a off vek mai tuma biak chak na ka nei lawa tuma ka be pe lo min biak po in arul tok lek lekin ka changa ka thinlung chu zo nei na khata ma se chung ka riat cha ka thinlunga zo na tam tak te chu tianga office a mood off dewa ka kalni tak chuan office ka kom thin ka thian pa ber lunch ka ei poi thin la chu chung ko lam panga har san na engemaw an nei awangin alola kal thei lo zuya ka van ngei tak em de chuan midang tuma be pe box hi lo chu lunch ka idona chuan ka thian pa chu ka kol taringota aron kal lo chante kan zota de chuan chiang le zurin ani point ron kal thei lo chante min ron thrila naktu ka pok al ron kal thei don lo ala ti le tangal chu tiang ron kal thei don lo ni chui ina ka ron leng don ania ti dun lo ka ngai ka ti a ani hi ka bialnu chungchang din pui chungchang po min hriat pui ve vek tu ani a arimna po tum ni ve chu ka hruai ve to nge phone atanga engkim thil han soi pui chu fu bera ka hriat lo wangin phone atang chun engma ka soi pui du talawa chu ti lai kara kan office a hian mai che thoveng zet mai mi ngai zong de tu la hila om ve le ngala chu la chon chumani la chuan e thiam pa om si lo voin chui khu har om mange karo kan pani in lunch e du nang voin chu ka lo ti tang che I khu har mel mai ba ka voin chu imut a fu lo riau mai ti vel mi biak phet la chu alo tum le ngala mi mut fu lo na ka lain maseka be thape lo lunch po chu ka idun pui chuang lo ti chuan tlai ka honga ka u office lo bang vele to a ti chuan zan lama chuan ka thian pa te na chuan ka valeng tange nge a ti chuan ka thian pa ka valen chilta ka chuan mun le hmuna na chuan ka thil ton engkim mai chu ka thian pa po chu ka share ta veka ka thian pa chuan eng po ni se chu tenga phone lak du lawa I call alak thei box si lo chuan message sa chang thei box si lo ani ta chuan an ina vakal la ma fin fiala ni mai lom min lo ti a chu kei po in ma tang ka lo ngai to deuh chu ni a ma se khatianga ral khata tanga mei che le ngalin min ron then chunga an ina le zelwa kal chil kha ka uin min lo zil ve box nen tlom thak ka ti ve do wanga lakal lo mai po kani le chun ka thian pa nen chun kan ti zela engama chu kan soi chawa ka thian pa chuan anu zok kha a chelo ka ti tlat kei chu te thu ve chu a soi chawa te chun ka thian pa chuan thuron engama chu min peta a ma se chu thuro min pek chu kei ro chun ka ti pui tling angem ti pui tling lo angem ti pui tling thei angem ti vel te ro chu a langai tu azui fe angai ton ani ma se tiang ka thian pa thuro min pek le ama ne na kan soi dun te chuan engama chen chu min hnem ve khop mai ti chuan mi ron call zui chuang lawa kei po chuan din pui chu call po ka tum buai du to lawa message po ka thon ngai to bik hek lo ti chuan kar khat don a liamang tia chuan ni khat chu official nia
ka uina phone siam tir check tir tura min tia wangin chumi check tir tur pa chuan ka chuaka chuka kalna lam chu din puite in lam alo ni alo din puite in hnai lam pang din puite veng lam pang alo ni kher box si nen engpo ni se kan vakal ve hrim te ang thilfin fia pa hrim te po a thave reng ti in arem chang box si phone an siam lai ka nga pa chuan din puite in lama chuan ka in khal pheita te chuan din puite na ka vakal chu din pui nu le anaw mi pa an lo oma anaw mi pa chu in khel turin alo in siam meka te chuan ka thlen nu rei vak lawa chuan anaw mi pa chu in khel tur chu chuak zuita te chuan chan chin te kan zot vela din pui nu chuan chu tiangin anang ma nen in boruak te chia ti lampang reng ke chuan ka lo hre ve hle nem ka bula po engma se si lawa a phai lama college kal chun zom turin a thian nu nen thutlu na siama chopchil dewin an tirum ruma an kal tarengot ni kha tiangin nang ne na in kara lampang chung chuan a lo hong ka ring hle nem din pui nu chuan ati ama ka ti khop mai din pui nu bula chuan ni e chu tianga zirna chun zom lo du emo pailama kala lo du ani po in engpo ni semi te po thil hriat ve reng turania ke po chuan kalo ti ve ti chuan din pui nu la chuan mami omlo ma se ina pui ron leng chun zom zel thei thawalom kaini nen te po ti hian kan ti in kan in kong ho vek thei thawalom lungai na tur om hlei nem kha tiang lam pang te chuan ani omlo wangin le ani nei ngai zon to lo wangin in thlhrun na tur om reng lo ron lek ro a ho lutuk ani soi tur shelo ati ti pui nuam lo ro pui si ani ai chon ti pui tur che soi pui tur che ka hre dai zok ati din pui nu la chu lo in hong em mai le ngal ti chuan ka u phone ka siam tir thu te an siam zo to karin thu te kal mai ka du thu te chu din pui nu bula chuan ka soya din pui nu chuan thing pui in le phot reng ro kan lum le lo ka nge rei la wanga ti thing pui ten lum le ti chuan thing pui te in vele in ke po chuan ka chu asan vele ta ni din pui nu hi mei thai nu thloi kan tiang chi hi ani mi biang biak te chu a fel lutuk ama din pui ai ma hian ka len chang po hia chang chuan kan kom tam zok chang te om thina tin in khelam pang hi tv ala hian a tui pui ve em mai boka in khel te kan en phei chuan kan pani hian kan soi tui thin khop mai tin ama chu tianga kum upa lutuk ala ni lem lawa som nga la tling lo devin ka hria chu tiang vel chu ni tin ama mi in vong chi min chei pe chi mi fai chi alo ni ve hrim box si nen tin nu lian lutuk alo ni lem lo boka ama hi ala lang no pang ve hrim boka din pui te ho nen din pui u mei che nen phe chon a chang chuan u naw in angzo ke ti te hian ke po ka len thin lai pon ka fiam fo thin ama din pui no po hian nia mi po hian min ti cho ka sin ifa te hi inaw ten ange te min ti thina ka tan chon le lama chuna lom omzo khop mai fa pathum hring chuak to po hetianga ange ni min lam muno pang thei hi thilom takani ati ve mai thina ti chuan ka up phone chu lam hongin ke po chu in lama chuan ka ho vele ta unte lo liam thui ve de utapoka tuna chuan ke po kanun phung te po apangai chho vele to khop mai ti chuan medang boi pui zai porel lem lo chuan ba ka boi pui na man pola ni box si lo ka chuwa pa chuan din pui nu din pui te ina chuan thingpui in tur hian ka lut vele thina din pui nu thingpui in te ang te hian ama hi ka fiam lut bor thina tianga ka leng lut zui zel du da chu ama din pui nu zok chuan alom mange ati ni in huat zui mi lo turane in ngai zon na ti topa wang te in huat tlat te hi kai ka ngai dan ni lawa ti ten ni po chuan a chang chuna ma din pui chung chang te po min lo sei puya anin biak khat viau thu te phailam chu nuam ati thu te din pui no po chuan min lo hril ve luam thin ti chuan chu tia leng than na chu mak deuh mai din pui no chu ke po chuan arei lo te ka lawa chuan ka ngai na chho matatlat mai ka thian pa la in din pui ai chuan ke chu anu kha chelo ka ti dai zok ka tu zong ani dai zok te hello ti ve box si nen ba ka thian pa khan tu tianga eng ki ma soi lok om si lo lein kara bon om si lo then che ni chuan anu ngai zong dai la ni mai lom ti khan in ka valen san khan thuron khamin pe hrim boka ti chuan office lama po ka thian pa nen chuan eng mote kan soi don thina ma se din pui nu chung chang aro chu tiangin kan soi zui vak lem lova tu tiangin ka leng zui deuh thina ni ti po chu ka thian pa bula po chuan soi po ka soi du to lem lo a chan chu le lama chuan tlom thak ka ti ama in thuro min pek ka zom ang deuh chu ni thoma sela mi bialnu then awanga bialnu then tak
nu tling to zo khan ngai zon zui kha thil moi ber thil tha ber ni khan ka hriat lo wangin ka thiam pa bula po chon din pui nu chung chang chu engma ka sei zui du lem lo ma se ka thinlung chung ril taka tang hian ngai nat na ka nei tlat to mai nutling zok experience nei zok na chu din pui ai ma in a zei zok don ni te chuan ka hria ni din pui nen khan khale chen kha kan in ngai zong ve to a ma se sex kan mang mi lo thung a chan chu ama kha biak in hong ngeya nupia ta na khan nei kha ka du ve wang ani ama kha chu varsin lezin lo lampang chu ka hrelo zo po ka zot ngai bok hek lova rin lo dan tur po ka thiam chia lo tiang chuan phailaman sukthla ka tangin din puite po thakhat to na lo ral ta te a chuan a status te po kala mo the zela wangin a status a te chuan a school lama an thian te niang chu mi pa north east lam te pon ni mela a then chu vai lampang chu tiang ho ne chuan me chia te pa te ne nan thalak te chu status a te chuan ron mang thina ma se status po chu mu then mai la ka comment sak ngai chuang lo chuan anu bulama chuan ke ro chu kaleng zuita zela nu bula te chuan nuama ti mel khop mai a status vela po ti te hian kai pon ka soi ve thin ni kha chu kanin khela badminton kan vu a ka dar bor vel hi kham tlat maya ti chuan din pui nu te ina chun zana din pui nu ne lama chuan ka te chopa chuan ka leng lut le chu ka dar bor vela na thu chu ka sei chu din pui nu chuan khai khoi kalo me sakang che alet lingalom alang alet linga piang alom kani ka thiam ve chu ka tilo ma se tiang hi a let linga piang ho hi mi hian rin te cho ka wang hian midang po hi ka met forward sin alo ti ta ka chuan ke po chuan ka kor chung jok chu fel sok in din pui nu chu kan me tira lo met thiam phian mai khai van thiam ve ron pan zia tur che ni hi ke pui hi no pan lai tang kanu hian calcium itla chammin ti thina tha ti vel eng mo ru ti vel in khel vela te hian anna neu hi ka nei theilu tuka he tiangai me thiam te chuan ron kal zia tur ani hi ma se ka zong chang le lu tukanga ka ti ha ve kang te che ti chu lelama chuan hlo om ve tho mai te chu kan ti ve a din pui nu chuan khai in thlasung lo ve din pui wangai ril runa te thinlung na te po khai anu tal hian kalo thoi dam saklo che chuan ti in ani po chuan min fiam zui ve bora ni din pui nu hi mi biang biak thiam ani ba ka fiam thu tho bora nui bor che mi tong du ti thiam tak ani ve shim bok a uin pasala nei to boxi anaula le khazir ani lo chuan zan engani leng chuak leng thin rual thian te ina leng in mukhoma tiang khan kha tiang che rual to ve kha lo ni boxi nen zana la hian din puino hi ma hian lo om thei em mai le ngal ani la in ka kho har i ron len hian nuam ron leng zi aro lo ti vezel boxi ne de zuna tong kam tha chu chho zelin keila in thinlung chung ril taka tai ngai na chho ve tel mai boxi nen ti chuan huna lo kal zela chutia in malis in me ti vel kan ti chho ta boxi nen chuan din puino chu ngai na ruk reu chu ka nei ta tlata mulawa om theilo anti ang din huna hian a rei tela ka ding chho ta tlat mai thadon lawa ka hriata wang chuan ka in su mangai ti in kai po chu hetiang got mai chuan kal tam to lola tha ang din pui nen kan in then to anu zuna ka wai le don tlat mai ti te chu ka ngai to na chuan ron wang chuan kai po chu in control in thunun ram ka tum chhota ti chuan zan li lai mai din pui nu te na chuan kalen lo nuwa chuan din pui nu chuan min ron phone lol mai engat ngei van rem em ve tu lai phe chu he kan nuam sam lo deu le ngala in leng tu ma ka nei ngai boxi lo boyala sikulan chol lai ni boxi a chuak a leng chuak reng mai boxi ron len nangla ron la ni tum reng boxi lo ron leng te khai kadam lo te mi ron kan te ron te zan li lai mai ka leng to lawa dik tak chuan karil ruwa om rau mai boxi tiari ro lo ro lai takani line kadam lo miron kan ro lo ti ta boxi chu azan nga na chuan kavaleng vele tange chumi tum chuan din puino chuan ka met che tun tum chumin han met ve te kho sikten min thama ka taksa te hi asil ur maya chu vai ka dar bor vel hi min han met ve thuak te i kut te kha lian ro puisi ban alian si i ne so don ro puisi ti ti chuan din puino chu dar bol vel chu kan met ve tuma midang omlo in khel kan ena kan pani chuan kan en tui khop mai chutia in me ta ka chuan dar bor vel ringot lo po chu kai po chuan ka hre to bik lo le ka kut chu hlei ta thlat mai tv kan en pa renga ti chuan malam om bor lama te chuan ka kut chu
ka tum lovin ka ti don nge karin lo lain ka ti don nge ka tum reng wangin ka ti zok don soidan bo ka thiam chi alo chuan kut vel bo om bor vel te chu kut chu ti thla in ma se din puinu la chuan lo do ve mai ani hi perin moi ni a moi te ti hian kan ko mai thin ti chuan chu tia kut kan ti liam vel chu ni lai lo do mai box hi chu kut chu hlei tel mai nakina chuan moi te chu ron hoi chhowin engei hria ta nang pui hi zorin ikut kha ka tiangai ron tlak tir vel khang lai te po kha arol ve tho lo mi ti in kan ri ringota ta din puinu chuan arol ve tho ve rol te chu ma se ti chia chu kai ka in sum thei to lo ti chun om bor vel chu kun niam thla chuan ka zuk tham sak deuh tok ka ta din puinu chuan nang pui hi idu tak mi kan ri ringota ti chuan din puinu numoi te chuan ken rin lo lai chu ka ngo chu mi ron cheri min koi kuna ama zok chuan min fop ta ngeng mai amak ka ti ka hre thiam chi alo ma se kei po chu ka tang lem bik lo nu la walai tak in chei fai pe box si ti tuai nal lamar tha em mai box si chu tianga kan pahni chawa om min ti boi tu le min dip dal tu min me ven tur om mi a box si lo chu ti chuan ka pom tho loka khum lama an rum lama chun ka lu puya khuma chuan kamut riaya engma kan soi to lo ti chuan enge ka ti tur chu hril ka ngai lowa kun rei to taka tanga ngai tu na sual kalo put khum fo to alo ni box si nen ma se kan han che don taka chuan alma ma hi alo khoma yanga ka ti ma se no moi te chuan lo ho don lo dar som mai lo ho don lo dar som nu ba ka ni chu lo ho ngai lo ti chu ti lai hun la chu dar kwa bor vel chau alani box si ti chuan chu me zan chuan din puinu nu moi te nen zok chuan tum lo de win ka ti don nge kan che sual ta nge ka in thiam lovin shom ka ti ang reng khop maya kan ti tur kan ti zo chuan sitting room lama chuan kan chuak le thuaya ti chuan nu loka chuan dalma ma po chu ron honga dalma ma la chuan zorin chu tun lai chu iwa reve kanu la chuan i zorin a hi re lu to ka ngai om reu mai lo ti box si che keila ka leng chuak ve reng box si lena turi hria lo chuan ron leng mai zel ro a ho lu tuk enge u om lo wang hian i in thla hrung deuh nge ni a ho lu tuk ani po ina lo waleng thin ro te po ti ve lo che mi dalma ma zo din pui naw chuna ti anaw hi chuan kan kin kar a che ani ti mai la awin min thana ni ti hi alla she ve kher lo ani mai thei ani ti chuan numoi te bula chuan engma mama hian she ve lo mi numoi te chuan she ve nang engma ka hril lem lova a poi lo chu that chu hello se that jok chu kai po chuan ka ti ve ta maya chan chu unen kanin kara che to uin min then to ani ti mama chuna hria chuan valen fo po chu ka ta na po thil moi ber ani don lawa ani po chuan makte po min lo ti jok mai theya to tiang chuna unen la in kopreng anga chuan min ngai se katan chuan a tha jok ka chu a him jok me wani ti chuan kai po chu ka ho ve ta ka ho ta chu ka ngai to na chuan moi te ringot mai chu a oma kei tlangwal pumpa tlangwal san thave pa ngai tak me le pumruwa po za pui om lo ve ta a minga sarkar na te po nei ve von veron si hian ama sabera ta na ka bialnu zok chu sex ka man pui ta tlat mai chu achang chun ke ma chu ka in noi zat dewa za thak ka ti box si kan in ka thlenga in ka lut te chu ka u chuan engma shelo ma sela min han mel deuh te chuan thil hre ru anga chun ngai tlat na ka neya ala ka chuan aruk tak chun ka in tha hrung hru mai nia mole chu ta ka u chuan nang hi tun lai chu zana hian i chuak fo ta maya enge din pui ne lo hi midang han ber thar tur han rim thar tur te hi i mu chuak deuh nge engmala chu ka bula chu in sei mang si lowa ka u chuan a ti chu ti lampang pon lo thian te nen kho har nem kan in nem vel ka khwar min nema zu tiang vel chu ni ka u chuan nang hi zu in te chiang nge o ka du mi lo nia thian ti te thian ne te ne in kom ho vak te hi a him lo nia thalo nia thian kom tam lu tuk hi chu thil thalam ai hian thalo lampang te po hi chuak thina nia chu wang film khurvia wang che ka u chuan ti ka u kha tiang lama kha chuan mi ngai tu su zu hi ka in don lo zu in ka tum lo ka pa boral dona ka pa ne na ka tiang vek to kha ka pa in lo turin min tia boral dona a hriat lai nge in nani pon in share vek kha ka tiang vek to kha khalama kha chuan mi ngai to boi du su ka ti ve maya ni chu ka ni dan chia po ka tum dan chia po ni reng ka pa boral dona po ka tiam reng bok ani
mase ka uria lo kara chuan din puinu ka ngai zong ta reng mai si a chu ka uhian theta se engtin tak ngayang mo ka thian pa hne la chun engmala chu ka hril du to box si lo ka thian pa ve thung kha chun phubalak na nu hi ngai zong tai la ni mai lo angai em engma thil engma soi tluang tlam soi that mang si lo ati khani a ma se chu tiangin phubalak na ti lamero chu ka ngai to na chon a chuang lo chumi zan chon ka mun huna chon ka ngai to zui tamai maya din pui hian anu nen kan ngai zonga sexual kan hmang thuna ni ti hi hata se etin nge angayang o kala ka hi thin rim viawangem nge aril runa viawangem anu te hi huat pha angem ti da chu ka ngai to tamai maya chu tiang ngai to chung zel chu kamu hil suita chu tianga sex kan han man to ta ka phei chuan din pui nu moi te mulo chuan kai chu kom le thei to lo zan tin mai chuan ka leng le ta a ti chuan mama om lo zan rem changa chuan sex te po chu kan han mang don le ta ti chuan din pui nu moi te nen sex tum thum lai mai kan man tak nu a chuan in thiam lo na lian tak mai chu kai ma chuan om tlat mai chu ti rolin karil ru sual aron chuak ve boka din puin ngai zong ani ti ka hria chu po namdang le ngal ma se namdang tilema north east mi ve tho ani a Nagaland lampang mi ani mel chu tianga kan in thenna min thenna po kan in thenna po la rei lo kai phei chuan ka then po ni lo ama in min thena kai chuan kala tu reng mai ma se ngai dam min ron dil le ta se ka pom le thei to kherang em ti te ka in ngai tu chho ve mek la ya chu tianga ngai zong ani ti kan shele phei chuan karil ru a tina thar le khop maya ve mai cha chuan le tinaril ru chu ka nei chho ve ta ti chuan nu ne la chuan sex room thum lai mai kan lo mang to box si a ti chuan tiang zong chuan tiang hian ka ngai tu ta a sex kan man le huna chuan tlem te tal record tila chu din pui hi thon veila thang karil ru min tina sak boka aril ru hi na thei ang berin siam sak ve me ila chu ka ti thei thaberani ti chu ka ngai tu na chuan a oma ma se kan ngai to chian hian thil thaber ero chu ni hau lo mai tu kha chu ka u ne tuk chuan kan kil dun line ka ubula chuan ka u in ngai zon na hian ni enang chu ngai zong kai ain inei ilo inei nual to zo kai pon midang te pok alo nei ve to ma se ni da ka ngai tu na om ngai me lo dun chu ka ngai tu na hian oma din pui hian ka thinlung mi ti na sakin karil ru min ti na saka chan le wang engma pu mo tur soi tur mu mal engma om si lawin ti khan min then ringota chuan ti hian biak theiloin min bedu lo na om zui ngal boka vo inni thlengin kan lain belo ani le phuba hi lak du taila phubala na rem chang te engamo te lo om ta se lak thai ti nge ti lo ka u chuan min en de uvut mai chu tiang te enga ngei soi phubalak ti aneb lutuk apa lo thak e mai che om nem jok la ka mi pain phubalak chueng tinge la ki tum reng renga eng ti zong phuba mo enge isoi om zia chu ka van che lo ve ngai zong dang nei turi mu ti na mi midang ingai zong don ti na mi a khatiang zong ka chon phuba lak po ni chuang hlei nem phuba lam po lo ngai zong midang mu phot te chon ani point nakina midang te po ala huanga la ngai zong le lowang ti po soi thei lo zong lai ve ve ni a a huwa ngai zong dei to Nagaland mi ne nagatlang va le ngai zong dei to ka ti chu ka u chuan chu tiang ani te phei chon I mu phot te chon nang po in ngoi rengin amma po shil kher po ngai lowa ngai zong ku nei ve mi la ni mai lo ka u chuna ti a ka u hi midiscipline thatak mai minun za tak mai ni boxi a ka hlau ve in ka za ru ve tho mai boxi ka u bula chon ani le ka u me che no pang deuh le mi pa u pa deuh ten in ngai zon te ani nei te chon mi hian an pom thiam in an tha thiam mai zela ma se mi pa no pang zok le me che u pa zok deuh ai ngai zon te ai nei te hian mi hian an pom thiam lo thin thlat hian ka hria ani le tu na hian ngai zong lo nei don ta ila upa deuh ti mai la nutling te po khatiang te po khalo ngai zong don ta ila nang engai ngai dan I thin te re mangem te kan ti vele in thla rung tak box si chuan ka u chu nui ha ka enge om zia nang pui hi office la mai thopui phanchang mi pomlai te ka ngai zong e te lo tiange a chi mi lo nia adik tak chuan nang ni ho ang mi zia hi chu me che zei deuh zo na hi chuan wai ma tur chi in ni a ka sia lom I mi zia hi chu wang ni film khurro ka ti fo thin na chan chu enge han soi tang lo te mi nu zu na te ni lo o enge ka du mi lo nia pomlai nei hi chungai zon mi lo tur a thalo atom thla lutuk
kei po adik tak chuan zeb lawa chuan pomlai nei te po hian min ngai zong thina ma se pomlai nei hi chu mit mei hi chethem ma hian ka hmu ngai lova atong kam bei sei om poi chethem ma hian lam hoi hian ka chak chu ngai lo chu wangin pomlai nei ingai zong ani chuan I u hi kalung oi don lo kalom don mi alo ka ri thak mayang chu shero tin ka u chu serious chho ta khop mai ka u chu tiangin pomlai nei ti lampang poni chong lawa kei aya kum upa ti thu zok kha ni ka u chuan kum upa ti sa tlia te chu a poina om hlei nem tu thloi te fa pani ma thum nei po ni se du zong an ni phot te chuan a thum zong nen ru dur ma la poi tin na ka nei hlei nem kan chung ko kan tlem bok si pahni chau kan ni bok si chu tianga thum zong nen a ru tur te phei chu hrialang chuan khor te pon hnem de wang chu ti in ka u chu a serious lu tuk chu zia omin nui mel motor lo om vele ta ti chon engma chu ka sei zom talem hlei lawa ma se ka ngai to zui ta ka ro chu ka u hian din puinu ka ngai zong ni ti hi thata se alom don der si lo ti mol mai chu ka ngai to na chuan a om te chuan din pui te na po chuan ka leng vele zela rum kha chu din puinu chuan din pui a hol chho don thu chu min thila ani ron ho chho chuan ka ron lang karon lana rem ri don lo ni chu ke ro chuan ka ti ve ta thunga din poinu chuan apoi chuan lo khalam pangkha chu I thu ni ro se ni ani om si chuan nang ma tan chu ron kal chu thil nuam tak chu ni don lo ma se ke ro chuan ka ngai ngot don ka ngai veo don che ni chu ti ve maya phone ate in biak the lo khalam pangkha chu pon lama te po in mu dan te po kan zong ve to mayang chu ti in fiam thu deuh chuan ke chuan ka chang ve ta mai bok ti chuan din pui ron ho hun tur a chian nuwa chuan engkim ani anu po chuan min hrila ti chuan din pui ron ho ta ka tang chuan kei pon in lama chuan ka kalangai to lo a chuk thak le vele min hril don ni din pui nu bula chuan ka ti ma se din pui nu chuan din pui chuk thak ti lampang chu min ron hril ta reng lawa tum khat chu ka va phone engma chan chin la chei ron soi mang si lawa ka ti din pui nu chuan ngoi te kan din pui hi chuk thak le za hi re le tum to lo aniang hei pui kulam vai lama om chu lunga leng to mai ba ka ro pan to mai ka peilo helama college ka zom le zok mai don aron tile thutluk nei ro chu la siam chi alawa ba ka ngai zong kha juk ne ya na ka tlangwa ne khai ngai zonga kha khan me chadang ne lo kop ni turani chu aril ro na hei trap hlur maya boi thla lu tuk chu wangin chuk le za hi rel the donin ka shelo din puinu chuan ati tamai chu tianga bial pa in me chadang ena kopa din pui ril runa om ta chu keiro chu kalom ta khop mai ka chunga iti ang che chunga thleng ve ta ni mo that lo chu ti in ke chuan kut ka beng lo chawani ti chuan din pui om ta ka chuan an in lama po chuan kal ta lo chuan din pui nu po chu tianga kan kal lo ta wanga chuan kai po chuan ka ngai na te po chu re chho anep chho ve ta hreta ba ka din pui laka phuba kalak nang deuh chuan kei po chuan ka ngai chhota ba ka mi nu tling pui mi nu satlia ka tiang midang te chu ni se kala hrethiama ama ka bialnu din pui engma enga de kanin kar boina omang silo min ron then ringot tu mei chia anu han ngai zon han boi pui le chiam po chu atlom thlak ka ti ve deuh box sinen ti chuan din pui nu nen po chuan kanin be kha tiala ka kal lawa tangin thakhat don aliam tareng mai ni khat chu office ka banga in kalut ka thleng kalut chia chu ka o chuan ten ompa eng thil ngei ti min ti za je hi hria em alo ti ngal ton mai enge om je ka o chuan enge om je tu la ti thadeu om je zo kunang ma hi ni sheve kang chu eng wangin nge menu satli nu thloyam okhati ang midang khai ngai zong mati na kalain khadin puinu khai lo ngai zong renga ni mo iten omlu tuk ringot mai hetiang em hian kanaw hi min ti thangtlo mangte hi karing ngai lawasin min ti saklu tuk voina ibial nu hlui din pui kharon kala min ron an khum shrep mai khonge zorin aron tia za thlak lu tuk ringot mai anu phone ama ne na in om dan vel mu ne turani an thalak vel aron thin rim em maya azia lo mai eti zia lo lu tuk din pui poi na then che tiang khop khani la na chu ta anu lo ngan ngai zone le ta chu chapo na thlem te po hi inei ve lo mi anu fa ngai zone chu iwa han du om em ve an chungin nang hi lo wa ngai zong an va hian azuna hi lo wa oi zo to te hi lo mo
ka u chuan ti zui bora ke ro chu ka ngoi ra na mak ka ti in chu ti rualin lom ruk na riau ka nei bok din puin chung zong alo hre chuak le zel te chuan min ti lom ang reng zok khop mai ti chuan ka u bula chuan ka u ka ti pal liao ni e kha wang kha nom kha tiang zon te po kha ka mi tum po hang ka zo vel che ma se tu na hi chuan ka in pengai to lo ka u chuan a narin nar to reng su vakal to reng su lat wang ro nge phaila ma te hian I chuk thazok don em ni ka u te hen a te hen phaila ma te hian chuk thala kulama na te zuk zong dai lai na hi ban san dai mai la in lo tam box lo wa thahial zok lo mo ka u chuan ti a ma se chu chu kai chuan ka du lem lo ti chuan ni kha chu bazar a din puinen kanin hu fu ta hlau mai din pui chuan local te kanin biak lo ka ngai tin ka bana chuan min kai loka restaurant pakhata chuan min kai lo ta ngoi te din pui hun ka nei lo nia ka te chung point din pui chuan kanin biak ka ngai restaurant chunga kan lo ta kan tru fel che tia chuan din pui chuan kalaka ka chunga phuba ilak nan kanu ilo ngai zong vela ngai zong mai pon lawin fa hian lo pai tir hi chu I chunga hian kalom lo khop mai din puina ti chu ka phuzok mai ka u khan chu tiang lampang engma soilo ma se din puino chuan fa alo pai mo ama ka ti kher mai enga tinga chu tiang ka chu ani leinun engma min thil si lo engwai nge khilang che hril lo tur chen ka tialom ma se tu na keiman ka hril che hi ten ompa ka ten khop mai che tu ta din pui bula chu khanglang ka chuan le kha tiang khoparil runa le bai vai min siam nu khan tiang hian min la tong khum ngama mo nang ne khan kanin kara engma boin om lo khan nang khan ka tiang khan min ron thena eng pon ro se nang nen hian soi tur pakhat ma kan nei lo in biak zui poi ka du to lawa chuan ino chunga ka thil ti zong po chu ilaka phuba ka lakna I du le lo ngai mi to mai ro tia kalkatum chu din pui chuan ka kor hnung lama ron potin min thamin I va zak thelo ve ati in din pui chuan bi zinga chuan min bena tum tamai ta din pui chu room zeta melin kha tiang khan mi zinga le ngal I pasal ang maya min chei bol tumin kut min thlak ka tum reng so chuan ka hilang che nang ai chuan inu a zei fe zo ti le khera din pui chuan zak thelo pa I za thelo man le iril ru chiat man he chu ila mungei nge yang min ti a iril ru chiat man le kalaka irin omlo man chu nang hian I mu to zo ka ni lom ni naga pa ne in ngai zong te po ha ka shelo moi tiange ka sheve ka nia chuan midang ne lo kop che ril runa in kulama college kal chun zom po nuam tilawin tui lawin ron ho chho pa ni lom ni nang po nawiron pai ho hi lo mo din pui chuan I va han ra thak take o engwai nge ka pai ho nga nang angaril ru ten om ha ka pu ve lo ti riang che karil ru min ti nat man le ka thinlung min hliam man he chu ila mu khopang ama zok chuan ti a ame ti thling pam mai e tungeril ru na thinlung hliam chu ke hian ka hria lom chu ti lai tak chu phone alo ri a ama chuan ka ho na nga ya nang nen hian ni danga kan la in hule khopang he ti mai hi chuan ka chua don reng lo chu lo hrengang che minun rong pa din pui chuna ti a kanui sak mai ti chuan min kal santa lom tur nge lom lo tur nge engtia om tur nge engtia don son tur nge po chu ka thiam chi lo ti chuan ina ka honga ka ubula chuan kai po chuan thil chungchang ve chu chung thil chungchang chu ka hril ve ta a ka ro chu ka chunga chuan lom lo khop mai ma se thil thleng tur zong a thleng to box si a ka u chuan ani chuan engten ngen yang din pui nu zok chu I nei don ti na em ni ang din pui I bialnu ex o a x zok che ani tong chu apa chu li chang don ti na em ni ang le ka u chuan fiam thu nen ti tak deu fiam thu ti tak deu chuan ati a he ka u nei ka tum lo ka nei lawang ba ka nei po du ila nei po tum ila din pui na phal na ka u chuan eng po ni se tianga I fa hial te alo pai ni chuan vakalla va mula va ti pui ve shim ro khai din pui no chu ati a ti chuan a zana chuan din pui no ti puya va biak tum chuan ke po chu ka vakala ma se din pui alo om ve din pui min mu chi amai chu kanin chunga hian ron lut hlek su chuak le ngal ro ten ompa kanin chunga ron lut tur hian nang hi ka tu lo che ti in min lo nam chuaka din pui no chuan o mami katin lo tong pong thin rim chiam te su khai ta din pui chuan kanu khatin min khap re su kanin chunga hian ani hi ron lut to tur ani lo kanin chunga hian tunge ron lut lawang ti chu thutlu na siam tur hian he in chung fanu hi kani tlat mai chowangin he mi hring he in chunga hian aron lut ani vai chuan kanu ka khilang che kum khuwa he in chunga hian ron kirle to lo turin ke hian ka chhuwa sanang che ka kalsan nge yang che
din pui chu nei ta hrep mai si a ti chuan kei pawh chu ka lut lui du ta lo ti chuan din pui nu nen pawh chuan kan in bezui ta chuang lawa ama din pui nen pawh chuan kan in bezui lawa hmu pawh kan in hmu zui tawh hek lo ti chuan ka fa ero chu din pui nu chuan pai chho ta zel ani hmela kan veng kar a hla bok si a din pui la in i ron lu ta kan in chung ron ra pani vai chuan kum khu ata he in chung rap le to lo tur hian ka kal bawang a ti bok si a ka tiang na na chu va ti boi zui to lo va in lan zui to lo kha kei point tha zokin ka hria ka ubula pawh chuan engkim tlang takin ka hrila ka u chuan a tha e tikha son man te pe ka ngai ni le kan penga nau te te lo piang ani le lo pian huna tha taka piang ani chuan kan la boi pui zui mai don ni abak chu ti thei om lo ani chu ber mai na i tum lo dewi nang po phu ba ila te po ani ve to mai ang chu ka hre thiam to bik lo ve ka u po chuan ati ve ta ti chuan din pui le din pui nu nen kan pathuma inkar chu tiang te troi chuan a om chhota a ma se an ni ne na kan inkar chu ending mu mal po siam hlei thei lo chuan buar chuar te chuan kan top chho ta ringot maya an ina la ka lu din puina phal to box si lawa kan in hmungai lawa biak po phone a po kan in bengai to hek lawa nu nen la chu tiang bok chuan ti chuan hun le ni te her liam zela office kan kal chho ve le zela kan office lama thok thu thar kan neya betsebi ni a ti chuan betsebi nen chuan in kom nel chhoin a topa chuan kan ni betsebi nen chuan kai po chu kan in ngai zong chho ve le ta a ti chuan eng tin tin nge din pui chuan chung chung chang ka chu lo hriat ka hre to bik lo chu tianga ngai zong bialnu ka nei ani ti din pui na ron hriat ta ka chu ni khat chu din pui chuan ama zokin mi ron bia in ifa kanuid apai hi illa hre renganga a en kona tur hi poisa thlatin ron pe ang che chu tianga kanu en kolna tur i ron pe lo ani vai chuan ko ta ka khing don che ni o kanu i pong suala ka pu don che ni din pui chuan aron tiam mi ron vau deuh ti a ti chuan a vau na ka hlau wang po ni chuang lovin anu ka khongai wang le nu ka ngai tu wang chuan ka ubula ka soya ka uiro chuan ol sam te in chu tiangan phut ani la chuan en ko an kol na tur thlatin poisa en kol na tur om thai ti to kha pela ni mai lom pathian zara chu tiang lo pe ka wangin kai ni kan boi pha don po ni chuang hlei nem pa ka hei tu na ngai zong thar thatak mai inei ti te ka share choya te poron ko la ina te poron hruai la mo te pok lo mo ve anga tha thil engkim hi kan ton tur renga khuanu rota kan ngai mai lo chuan tingai na tak poi ke po hen ka hre thiam chi alave ro rel dan po ka thiam chi alo ka u chuna ti ti chuan ka u po chu an tho pui pa hun rei to taka tanga thian tha anga loin en pui ti mai la kan ina te po aron leng ve zo zawa ma se abiel pa ang chun ka bula po soi ngai lem lo ma se chu tianga thian tha in ko mai ngai na chhota na chu a thuk ril zong lo ngai da chhota ani ang chu a topa chu ni po chu ani ngai zo na chu ka laka chu zep thei ta big lova palai ron tir do na in nei lampang hoi ve toila ti rup mai box si a chu wang nang po tu na mi hi chu i chhuat to lo nge anga yang ani lo chu nang mai parola nang mai omangai do na nia ti in ka u chuan fiam thoi tak te chu min soi puya ron tiro se ka u hi a senior ultra pro max tuk ma hian hral na tur te hi om wat se ti te po kai pun kalongai tua ve thin tholom ron tiro se karem chiang vi wang ti in kai po chuan ka u chu ka fiam zui ve chu tiang har satna amang an thlak eng eng te po chuan min han nang chingma se kan u naw na le in zom na in ngai nat na in hmangai na ero hi chu engma hian ati che thai tak lo ani ti chuan betsebi po chu kan ina choi tur chuan kai po chuan kawin ka unen te po chuan kan mel hriat tir ve ta betsebi chu mai chenu chang zoi oi tak mai ani chu ti rolin mai che konfi lu zo tak mai ani ani ne ro chuan in nei thlenga tiam tla te ti thlenga kan in kop chho ngei ka be sei ve thung ti chuan ka u thian pa po chuan palai te ron tira palai lo dong song turin kapa te kapa puye te hote kani te en ron ve chuan palai kan lo dong songa chung kwa in ti chuan ka u te in nei hun tur en ki mai po chu soirem chho ani ta kan chung te ho ve thung ro chuan ni uin pasala nei chuan nang point la lu tur zon ve thuai ngai to ni nang ma paroli pe om si lawa erong in ball thom na suk eng kim nang mai ti evek ngai do ni ti in chung ka zong ho mai la chuan me fiam taka chuan an nei zuya ti chuan numoi te din pui nu po chu
ka fa pai ta ka wang chuan paisa chu thatin chuan ka pe ve ta zela ani ne ro chuan chu tianga boina le har san em kan nei chho ta lem lo paisa kan pek ta ka tang chuan ti chuan bet sebi hne na chuan engkim ka u chuan hriltlang vek ang che ani lo chuan akena boina le har san na om palange ti a te chuan bet semi bula chuan engkim numoi te chungchang po chu kai po chuan in hong tak chuan ka hril ve ta veka ni besebi ro chuan lo hra thiam khop mai ani pon engma tiangin har satna siam lem lawa ngai nat zong dik tak le adu zong dik tak a thin lungena alo zon ruk ro thin a thin lung du thu sam dik tak kalo ni te po ani ange ti chuan ka unut po ani nei ve ta a lim takin ka ute in nei hun kan manga biakin hong ngein ka u point akum som thumna pasal anei ve ta a kalom pui rolin ka ngai boxi chutianga ka oi min han wang mai tur min han kalsan wang mai tur chu lung te po a leng khop mai ti chuan ka u kan thla felta a ka thol ta huai mai kai ma in ka omta lung a leng in khu har du khop maya e khai e tiang reng chuan patling hi tlangwal hi wal hi khu har luat tu ka wang hian choi tuilo zan mu tha theilo te po in ka om chawang ti te po hlo om e mai ti in kai po chu ka u te in nei atanga rei vak lawa chu besebi nen chun in nei ve mai chu kan rel ta a ma se besebi ro chun eng po ni se ifa pai tu hian fa te po han hring in fa te po han nei ve phot sela chu tal chui ngak ri ang ati a ti chuan nu moi te din puinu po chuan ka fa chu a hring ta atluang takin a hringa fa pa a hring nge a ti chuan nu moi ten ka fa apai a hrin atanga rei vak lawa chuan bet sebi nen chuan kanin nei ve le ta a hlim chhon te ni boka din pui point engma boina aron sei lawa ron siam lem lawa ma se ni khua lo rein hun lo ral so zel ta sela ka fa pa chang choi chuan emo engtin emo ni din pui chuan keima ni lama chuan boina engemo ron cho chuate tum angem chuero chu hriat ani lo ma se eng boina poron siam se betsebi me cheri ro puitling tak ero hi chuan lo don son dan chu athiam ve ro chu karinga tinama betsebi hi karing to khop mai ka upo khan min du puin ani point ka me cherin zong tak ani ati ve a bel china dol khop maya ka chung teu point min du puin an lom khop mai kan hring nun kal zel tor chu boina chu ka nge chu lawang ti hriat ani lo pathian kota in nga mai lo chu ti thei a om se lo ka bialnu in min thena anu tumlo de win ka ngai zonga chu mai pelama anu in ka fa pai ta truth mai box sia ole khati sung kha kan story ngai thlak thei chu alo ni vele ta a intin nge an om chho ta ka sel ti kha chin lo ngai tu zui ve to I to ni o chang chuan laklo de le ka han story han ti top te po hi that ve na de te po hi om ve hian ka sia eng pon se laklo view pon ka helo ending tha view in ka sia enge in ngai dal ka chu comment lo in lo sei ve le to mai don ne ka sei chen ha comment lom pang hi chin chan ni in du tu da in comment theyamo ka chin thu ne ro seo in the vai chunga mi lo ngai thak sak tu te thin lung le ti tak zet in lom thu ka ron sei le story dang ron da le thoi ka lo tum don ne o hun man nuam fek ule